Với chú hay qua trả lẽ mẹ voal chúng ta còn sự lúc đủ cho voal khan fury nghe anh qua ta Rashford thì khá còn sự phía đủ cho voal khá còn problem tăng quý anh đi về rất mẹ tụi tiếp bên cái point cái problem với voal thì anh in lúc đó có mà có tại hiện nó lệ cú rồi đó mà ní chú cái hàn thì phải khá có tại khăn anh nấu tê tê anh nấu té đầu tiêu alien te po khan trâu ni chu zia chuan kan ron ek man hi volta na chu tui tak ani wang khanin a tha na kha kan mang seng bik lo ni chu arem rem kha han pek chang kha lo thei lo kha nga khan wal kha lo piang ta thin ta ni chuan chu ka han ti fai kha a lei kha wal na lei hi chu shat tu ka pota hian a dip deuh dura mun ani chu mo a dip deuh dura i kha ka han hai khan wal kha lo zela vo in po hi wal na pot kha a hriat than thei dan ka lo hrilh le du lok chawa an pot a hi a lei hi ek ang deuh wal ek ang deuh tep tep hi ve thin ni chu mo kha han hai khan a chunga khan no te le a lian te khan lo oma a chu in hriat than ve thei nan turin in pot kha wal chu vek chuang lawa na bik kha hriat than ve thei tlat ani chu ka lo ko hmu lok don chawa chuan wal hi kan that bawk anga Fury nge an hua ta Rashford ti ka lo test du a in hmu lai khan point kala hre chuang lawa fu ina hian ka ti ve do na mi kha ka mang ve do ni chu chuan wal na le ka lo hmu du lok chu mo ka lo hmu lok ang chu o wina chuan in hei an lo wal hi min ti boy ve em a wal hian pangpar nei tu te thai te pon yang chu wal hian in thai zung hi an ei chena sa thei em a khang ho kha wal tha na ata de nge man tlak ber ti mela nge tha ang ti kha ka lo hrilh du chawa wal hi pota te hian in an na sa thei em a ron ek kan no hmana te hian in tha kim kher hin har sa ve ni chu then chuan ar ek te kha tuisa te din le thin na ke bon ka le thin na ma chuan ma se khanga khan wal hi an kor hi chanwang hian an thim mo ani chu mo an lo le kur zela pota hian kha entin nge pota wal te kha kan hriat than thei nga ente kan hriat tang ti kha ka lo hrilh le du chawa a hriat than ve thei ni chu chik deuh tan chuan mo chu wang chuan voina chuan wal ka lo that dona kan zawang pota wal khamo chu bilo en don na mark si ka hreng du arim wal tha na rim hi arim na lut tu ka mo mark ka hreng nga chuan putkor hi ka bun thwa don ni chu chan chu film khuranga ya tur chi khade ni wang khan arim hi na amo wal tha na hauran nung tha na hau shim khoi don chuan uluk tur film khur tur nya putkor hi ka bun anga chuan ka bun thwa don chan chu tur te kan khoi le thina chang thim taka lấy khoi pon pangpar ngai na tu te meila chang lấy khoi thang hong hena ka thu cha du chu ran ek kan khoi phei chuan ran ek a hianin mihring ta na hlawm ve deuh te pawh thina chuwang chuanin marks te hi hreng thei ula lei hip na sat lutuk te hi thalawa vut hip te pneumonia te pawh nei theia meikhu hip na sat lutuk khan lei khu ang mo chuwang chuanin in thil khoi don re reng lein khoi don re reng han putkor hi bun zel thei ula ti kha ka lo cha du chuwa a zong chuan har sa deuh pawh ni mai the ma senin bik takin lei tha ang te lei ti thatna ang chi te in khoi don hian putkor hi bun sang ula ti kha ka lo cha du chuwa mihring hrisel na tan a thalo a poi ve thei ni chu mo chuwang chuan film khur tuk lawa kutkor bun hi lo ar sang ru a tuna chuanin pawna kan kalanga wal kha potami kha kan zong le don ni chu china khan adang kha chu ka zong to hemi pota hianin wal hi la ka ring tla tamo ka han zong liang o hei pot china khanin ka man lo wang khan pota ka da le a nau pangkha ka hroi kha ngai se tuna han wal hi ta han la ka ring ta ka hai le don ni chu hemi a hian mo kan hai le nge ta han
an biru thiam vera ulu tuka là bông để đấy to sợ là đằng căn rong nghe là biru lệ cút to nghe ini kasih box ya là biru lệ đấy đúng không ui cái jacket tóm về sẽ hắn liền thì sẽ mà thu đã thu đâu là biru lệ to này liền đàn hi mà khá là ring reng à mình đã tại hắn hi po tại hắn cắt cắt nuôi to lâu lâu cút cho nên phu giúp cái hi po thì hi thấy nha bằng par ngay tan chuan vual te hi lâu lâu ngay nha kan hmu le thut zel lắm tại hianin pakhat kha boka hei a lei hi phut dur a vual hei chu hriat lut tuka mo le kur khu a lei hi a phut deuh tlak thin ni chu vual hi chu mo chuan chu hriat hran vel tuk ni chu ti hian ka tianga lei hi tlem ka dah bawk anga chuan lei tlem ka dah anga chuan pakhat hi tiang ka tianga Fury le Rashford kha ka hmang dawn thin ani chu enge thima zawka enge a khuat zawk tih kha chuan tunah chuan kan lo te sang hmu em vual khan ta ni ti zo khan tik eng deuang ti khan hi pakhata khan ka te sanga hi pakhat kha mo vual pakhat na hi pahnih na mo vual kha hmu em mo hi vual kha tes don ni chu mo tunah chuanin mi Fury hi heta han ka dah zawk dawn ni chu mi plate senah hian Fury hi ka hmang dawn a tlem ka dah thin a ka hmang thin ta a dumah hian plate dumah han ka hmang ang hi plate dumah han ka hmang ang mo tlem ka dah ta chuan yang kan ti ta yang kan ti ta Rashford kha ni tui kan lei hlek anga mo tui kan lei hlek anga ti hian kan lo te sang tui ka lei dawn ni chu hei tian mo ti khan ti mian thi dan kha kan en luk ang hei hi Fury zawk ania hei hi Rashford zawk ania an thi dan kan en ang an lei atanga leia polpot ta tui lei khan an thimi an ti ta chuan hei hi lei nen ka pol ta pota po khanin a phul thei tho ta a ti thi chak dan ka en du ta ta hi Rashford zawk kha ni ta an thi nge thi lo kha kan en dawn ni chu mo an thi pui nge thi pui lo Rashford le hei Fury hei Rashford hei Fury chu
ada tal nual nuala en lo kang eng tiare nge andam theya eng tiare nge khami turina achi alum dan kha en lo kang u hin fak lo nge moni le o thi ngal pup o manian thi ti chuan na te ka han tho san le a lei tha te ka han pe asaron ho kha kawal tha mek chu ka han en le chuan darkar khat nu vela chuan an lo thi chiang ta ve ve ta ni chu chuwang chuan fury le rasford kha that danin an du hmel reuh ka ti fai fur to a he ke chu an moi em em asaron hi an ma ni an par lo phat an kung te hi bonsai type ang do han awm mo moi ka ti ve shim shima hei ka pot kol fur to an na hi na upa ho kha hei bonsai hin ang rewa an par lo pawh han mawi ka ti ve em em a nun hin ti lim ka tia chuan tuna lian pui tuna chuan rx lei kha kalo song bol do na mo rx lei tha kha kalo song bol do ni chu kan hei hi vol tha na kha ka pol do na mo hian vol tha na kha rx ka khanin ka lei tha khanin ka tel ta a chuan kha khanin rx ka voal lo om pal te engemaw hrik te pawh niang chu a that anga ran nung neuh neuh te a that dawn nih chu maw voal thah na kha ka tel ta nih chu ka lei tha khian maw in hre thiam anga heti khianin a zawng zawng chu kan sawng ball seng bik lo ke pawh hian a awm chawp ang ang pawl tawp tawp chang te pawh kan nei amah sengin kan hmana kan neih ik chuanin khatiang hmanga kan lei han sawng ball khan a hnungah lei ran nung na kan pangpar kan thlai an ei tur kha a veng ve a hnu leh ah ran nung lakah heng voal te changpat te pawh niang chu kan thlai zung ei che thei lakah khanin kan veng dawn nih chu maw tikhian a lei siam lai tanga uluk kha pawimawh em em a hnu a buai loh nan khan chuwang chuan in lo ti ve thin dawn nia aw in neih chuan tunah chuan rx kha kalo sawng ball tawh a tikhian kalo ti dipa kha ka lo pe tawh mai dawn ni ka saron ho kha maw chuan kan hriat tur pawimawh leh deuh chu saron lei tha kan pek hma hian kan pot te kha lei hi a khat ve thin ni chu chu kala chhuak hmasa thina lei kha a chung lang lei kha tikhan a zung sam te pawh ka kat then ani chu lak chhuah pah khan kha ka hai phuta saron lei kha ka hai phuta chuan a lei kha a pot lampang hawi zawng hian ka suak chhuak a chuan lei tha ha ka thuna lei dip nen han ka pawlh leh mai thin ani chu maw tichuan hemi lei rx ka pek tirah hi chuanin npk pramuk kan tih bik kha kan tih kha npk ho hi kala pe ngai lowa a thla khat anga a reh hnu a rx te lo dal chho ta maw tih hian npk kha ka pe tawh thin ani chu maw kar tin te chang ka pe a changin kar khat te kan awla chuan thil pawimawh deuh ka lo hrilh let tur chu hei tunah hianin ka saron pota ka vih nun ho kha ka suak chhuak dawn nih chu maw lei muk thasa a saron ka vih nun kha ka suak chhuak anga ka pot ka report tawh dawn nih chu maw hei hi hmunga hei hi
tir vela ka vi kha ni ta ni azung khin muanga azo lo chor ve fur azung khi tian ka swak chhuaka a lei ti tla lo khan ka swak chhuak top mai ni chumo lei khal nen khan chuan pota ka da a tiang khan ka saron ti pun ve dan ber ni chu mi ti ang he design sang sang hi kan nei ve ti dan te te hi mi ti ang te kha ka ka tan chuan ka thiam lo a keima thiam thil te po in lo thiam lo ve mai the thawa then chuan a hran pa in that takin in up thei te po ni mai the ke chuan a up ang chi ang zawng hi chuan ka en kol thiam ve lo mo ka ti nung thiam ve lo a ka ti nun thiam dan ber chu hete a lei muk thasa ka vi hian ka ti nung tam em em a hi kumina po hianin pot tin deuh thua hian ka vit fur mai a thena chuan pahnih te pawh lo nunga tuna ka suah chhuah lai mek a pawh hian pahnih ka vit nunga chu chu report a hun to a hei ka suak chhuak dawna pahnih khan chu heng ti hian ka in phun pung ve thin hi chu thil hi reng reng a chuan saron te hi chi hrang hrang hi tam em em a nei sen pawh hi ni lo a chuang chuan kei pawh nei vek pawh hi ka tum pei tawh lo maw nei vek pawh hi ka tum pei tawh lo a kan nei ang sa sa hi enkol ulukila in mawi tham hi chu a awm hrim hrim ani chuwang chuan kan nei ang sa sa te kan duat anga kan uluk anga mawi tak hian a par tir theih vek ani chu chuwang chuan a zawng zawng hi chu ka nei seng lo hrim hrim a ke pawh ka nei lo hi a tam zawk aniang chu tiang vel chu ka ni ke pawh maw mahsengin a sial ang te hi chu ka han it ve a ka han lei ve le thin a mahsengin lei reng pawh hi seng bik lo maw dahna te lo awm lo a chuwang chuanin duh tawk chin te hi nei thiam ve hi angai a thil reng reng hi chu chuwang chuan hei tunah pawh hian ka vih nun na pahnih ka vit nung ka tih kha pakhat ka rawn la chhuak leh a hei hian ka ri pawt lenga tikhan mahni leh mahni kha a intih pun ve teuh thei ni chu maw in neih sa ang ang te kha lo ti pung ve ula amah potah khan in tianga in vit tawp anga chuan ka sawi tawng khan ruting hormone pawh ka hmang ngai lo ka tih kha in lo hre dawn nia tiang ka vit tawp a tikhan ka pot tawp a pot tha pawh ka dah ngai lo tikhan pot rem rem ah han ka dah a ka suak chhuak a a lo len hunah ka ri pawt leh a pot lian pa ngai tha pa ngai ah tiang khan in lo ti ve anga chuan lei tha kan lo pe chho mual mual anga oi chuan lei tha kan dah dawn hianin a lei hi ka paih thawl then thin ta ni ka paih thawl thin a lei kha hei hi pawh ka suah chhuahna te kha ni ta ni chuan lei tha kan dah mai tawh ang ti hian maw ale kal tah dawn mi ti hian tunah hian vuain hi September ni sawm pakua ani a chuanin lei tha ka pe chho tan tawh ni chu maw voi khatah hian ka pe vek seng dawn lo a ka saron pot hi rawng an tam ve tham riau a chuwang chuanin tlem tlemin ka rawn pe chho nga in neih chuan in saron lei tha in neih sa chuan lo pe chho ula tunah han a pui lo a ruah te khan an tir ula ni sa lampangah in saron te in lo suan anga hei helai hian vih nun kala nei tlata kan kar leh lawk anga maw chuanin saron te kha ni sa thei ang berah nangmah ni in hmun ro ro ah ni sa hmun lai in lo suan anga ke pawh varanda ka dah thut ho kha hei ni sa leh ruah nan thei ah ka dah chho a chuan tikhan lei tha ka pe anga ka enkawl chho anga saron kan enkawl par rual thau thau hlawm anga chuanin a nuam viau ang kan saw suau suau dawn u nia aw kan saron par te nuam dawn lutuk
thì hian a lei suah thola a lei chunglang chaw phuta a lei chunglang kha khat lu tuk tur kha kala chhuak thena lei tha kan dah leh khan a lo vum lu tuk thin ani chu maw chuwang chuanin lei tha dah tur hisab khan a lei chunglang da tawh ho kha ka paih chhuaka chuan lei tha ka dah ta a lei la awm ho nen han ka chawh pawlh leh mai ta ni chu maw report hman lo tam takin awm ve tho ka ringa kei pawh ka saron hi ka report hman vek bik lawa tikhan hetia ka suah pa hianin a zung sam ho kha ka kat then ka ti mai a sir kwal zai zai hi ka suak chuak thin ani chu maw lei hi tikhan lei tha ka dah a lo khat leh mai ta lei nen te khan ka chawh pawlh leh a chu chu ni mai tih dan tur chu maw tikhan lo enkol ve ula saron mawi takin kan nei tle vek don una pathianin remati chuan tuna mi te pawh hi October chhoah chuan aron par chho tawh mai dawna October November December chhoah chuan aron par mai dawn hei ti hian ka vi nun hi tam em em a tuna hian tuna ka report ringot pawh hi paruk lai ka report tawh ni chu maw a bula saron ka vi nun ho kha tikhanin keimah leh keimah kha ka in vit punga a zawng zawng chu ka nei seng bik lo ka tih kha ka nei kim thei lo tum pawh ka tum peih bawk lawa nei kim hi chu chikim chuwang chuan kan nei sa ang ang te kha i duat tlangila saron hian min ti hlima a zik ron chawr no ringot te hi hmuh nawm ka tia maw kei chu Wina chuan zong kha ka duh tok anga kina ka fate ngai to an ngai le to a heng ti par chak to tak tak te ni a tlen te pot som panga vel chu lei tha ka pe mana lekin na achopin kan pe le ze langa hei lei tha hi han pe lang chuan par pop pop to in ka ring tlata chuwang chuanin in hman chuan lei tha ka lo pe ula e pawh achopin ka pe ze lang chu chu to mai che vo in atan chuan ka channel te min lo en sak thina advice tha deuh deuh te min ron pe a in zawai chungah ka lawm em em ani vo in nia hianin saron ten min tih hlim zia leh a rawn par tak tak a mawi zia hretu vek kan ni a kan mitin kan hmu a chuwang chuanin nun ti hlim tu te an ni a a hrang hrang hi ka khawih hman tawh lo a
ka soi thin ang khan saron ah hian ka in concentrate tua e ti hianin ka phak ang tokin ka ni ang tok te hi ka enkola keimah pawh hian mawi ka ti a ka thlir ve ngoi ngoi thin ani chuwang chuanin zawh duh nei te kha chuan lo zawt zel ula enge harsat na te in nei pawh in comment ah te pawh min lo zawt anga kan in hrilh zel dawn nia ka hriat zawng te nih chuan ka lo soi let dawh luh lawk chu mi saron enkol dan ka soi lo a keimah ngeiin a kum li nga lai ka lo enkol ve tawh dan ah keimah ka experience hrang hrang te ka rawn share thin chu a mi tam takin in lo hlawk pui tih ka hriat hi ka lawm em em ani vei nia hian in zavai chungah lawm thu ka sawi leh bawk a mi hei aia enkol dan tha hriat te pawh in awm anga chung te pawh chuan min lo share ve ula keimah ka thiam dan leh ka thei ang tawka ka enkol dan te in lo tangkai pui tak mian in tin ka rawn share chu ni ole khati zawng kha bu in tan chuan ni rih phut se lo duh tawk ang ule zovain bye bye ule